Thiltihtheihna February ni 18, Krista nungchang ang nei. In thi tawh a, in nunna chu Pathianah chuan Krista hnenah thuh rukin a awm si a, Kolosa bung thum chang thum. Isua chu entawn tur duhthusam a ni. Mahni lawmna zawnga mahni kawng zawh ai chuan amah anna tarlan dan i zawng zawk ang u. Ani kha ngilnei leh biak nuam, khawngaih leh lainat thei tak a ni. Hetiangah hian amah ang kan ni ve em? Kan nunte hi thil tha tihna a rimtui a siam dan kan zawng em? Kan mamawh chu Krista nun mawi kha a ni. Entawn tur chung lam mi hi entawn a nei lovin, kawng tam takah thinlung sak leh nun rawng hian thinlung a luah khat ang tih ka hlau thin. Mi tam tak chuan he thir kawr nun hi an nunpui tlat mai a, Kristan min hmangaih anga kan inhmangaih tlan theih nan chung chu hnawl vek tur a ni. Rinna neia inchhal lek hi a tawk lo, tawngka a sawi mai bak a ngai a ni. Isua a thutak a awm dan dik tak ang khan, a zirtirna thupui chu a taka hriatna leh nunpuina a awm tur a ni. Thlarau Thianghlim chuan chhung lama thawkin chhia leh tha hriata fim taka heng zirtirna thupui te hi en chhuah tirin an thil tih theihna hriain a taka nunpui a ni thei ang. Rilru chuan Pathian Thlarauin thinlunga a nemkai dan hriatthiam theih tura a hrilhfiah zalenna lal dan hi a zawm tur a ni. A chakna hmanga a thil tih theih sang ber sual hnawhchhuahna chu nunin a tih ngei tur a ni. Pathian thil ruahman nena inrem a, Pathian nihna tawmpuitu nihna leh chakna avanga khawvela khawlohna hi tlansan chu chinnei mihringin zalenna a chen theih dan kawng awm chhun a ni. Siamtu kut atanga mihring hmasa ber a lo chhuah hlim a, a neih nungchang ang kha. Sualna avangin mihring chuan a nei thei ta lo va. Isua'n mihring sual leh hmelhemna chu la bo va, a aiah ama nungchang mawi leh duhawm chu pek a tum a. Thutak hmanga nun chei tha turin a che a, he tihtharna hi sualin a ti thei lo. Chuvang chuan thutak leh dik lohna kar thliar hrang thei turin thlarau mit varna kan nei tur a ni. Chuti a nih loh chuan hmelma pa thangah kan awk mai ang.